Hei tunah hian dar riat vel khan mipa pakhatin ka pi tel i lei duh em min ti a, i kein tel ka lo mamawh bawk nen a tlawm bawk nen khan ka lo lei a ni. Chuanin hei taza ka present ang che polythene min pe rawh a tia, ka driver sawn va zawt rawh saw saw a duh ang kan sem bang hi tlawm deuhin hralh ang a ti a a tia chuanin A rawn kal a, kei customer ka lo nei zui leh bawk nen umm an kal daih a, taza pawh min present lo nih chu ka present ang che te min tia, hei ka tel lei chu lungtum hlir a lo ni. Midang hi a bum zel ang tih ka hlau, hei tah hian second hand ka zuar a, chuvang chuanin ka lo en hman lo a ni. Cctv ah hian a lang mai thei a ni. Hei tilai Floria bulah hian a rawn kal a ni. Mi bum ching a ni he pa hi. Tel tel min lei tir a khu lung hlir a nia. A zia lo khawp mai. Kei pawh ka thiam lo a ni. Engah nge mi thil zawrh tlawm hetiang hi ka lo lei reng reng ni. Chutah pawh pawisa hi ka nei lo. Mutia pawisa cheng sangkhat ka puk a, ka lei a ni. A zia lo hle ni, ka thiam loh chu ni nanga midang a bum ang tih hi ka hlau a ni. Hei hi kar hmasa zir tawp ni a thleng kha a ni a, hei ka pi sawi ang hian bum ka nei a, keimah thiam lo a ni, hetiang thil tlawm te ka lo lei kher kher a tia. Hetiang anga mi bum hmang hi tun hnaiah an tam tawh khawp mai a, an awm zel bawk a, amaherawhchu chu kan hriat tur chu hetianga thil man an bak bak a tlawm a nihna aia tlawm a, Dawr bungrua te leh thil dang te rawn zuar thin hi sumdawng pangai ni loin an thil ruk te dawra thawk ten an nih pawhin an thil lak ruk te hral an duh vangin a ai tlawm zawk te thil dik tak a lo nih pawhin a lo awm a dik a nih pawhin tlawm takin an zuar thin a, thil ruk te a ni thin a, danah chuan thil ruk leh thil ruk thil rutu leh a lo leisaktu chu ang khat renga hrem tur a ni. An ti a, kan lei thlawn duai ang tih hlauhawm thin khawp mai. Chuvang chuan thil man tlawm taka an lo zawrh chuan ka va van nei em, a va lawmawm em ti mai lovin inbumna a nih theih mai piah lamah mi thil ruk a nih dawn hi a tih rilru put a ngai a ni. En zel ang aw. A check a check thlap. A ruk dan pawh hi relax tawp saw pawisa zawng phawt a a hma pawn a lo lut thin tawh a nih hi hemi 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 vending machine hi dah chi a ni lo chhuak hmak mai. Hei pawh kar hmasa lama thil thleng tho a ni hei. Dawhkanah mi dawr chhungah dawhkana phone thil danga en phawt a ruk tur awm lo nia dawhkana phone la nalh mai a ni. An huang tau khawp mai. Engte pawh ruk ruk na a ni a, video dang te pawh la awm nual a, a then han tih bo tak te pawh ka nei a, ka dah tha nual hlawm a, tun kar chho leh kar hmasa vel bawr a mi kha tin hei Aizawl mai ni loah pawh district dangah pawh a bikin Siaha hi kan hmuh thei nia. Bolero hal a ni a, tin accident neuh neuh mi su a tlan bo ta te Siaha lamah pawh a thleng a, tin hmun dangah pawh a thleng neuh neuh a. A bik takin hmun hrang hrangah ruk rukna a hluar hle a, a nasa hle mai a. Heng ruk rukna mai bakah hian damdawi tawlh ruk leh smuggling thil dang, bomb te, silai tawlh ruk tih te man a thahnem em em mai a ni. Chuti mek laiin kan state animal kan humhalh em em, kan ngaihhlut em em chu Aizawl khawdai maiah kah a ni a, a hliam tur loin February ni 19 ni lai ni khan a boral nghe nghe a. Khu ti lamah a nupui ten an that a, he ti lamah a pasalin a lo ti hlum bawk a. Thaw leh ni leh ni lai ni ringawt tak kan chanchin thar hmuah te pawh heroin man tih te, meth man tih te, tin bomb. Bomb tih puana Mizorama phurh luh man tih te thil dang chi hrang hrang a tam em em mai a. Champhai Police ringawt tin 2023 April atanga May 2024 chhunga an ruihhlo man cheng vaibel che 61 man hu vel heti zat teh meuh mai hi an hal ral bawk a ni. Tin, chutih mek laiin Lunglei lamah chakma ho tawlh ruk ralthuam chi hrang hrang leh a mu AK te M4 te thlengin man a la ni leh ta zel a. Hei chhim leh hmar chhak leh thlang a a chhung lam leh pawn lam zawng zawng atang hian kan buai mep mep mai mek chu a nih hi. Mang an thlak khawp mai. Chakma te kan duat hliau hliau a, kan hlimpui a, kan lawmpui em em a, thil pek nen te kan rik ut ut lai hian engtiang tak hian nge ni hian min lo ngaih a min lo hmuh tih te pawh hi kan ngaihtuah chian deuh te chu a ngai a ni. Kar hmasa zirtawp zan Valentine's Day zan khan accident rapthlak zet mai Ramhlunah a thleng a, Ramhlun South Bus Stand bulah a thleng a, fimkhur lo taka lirthei khalh avanga thil thleng a ni tih kan hmu thei a, thil pawi tak a thleng a, tin khami hma lam leh hnu lam tun thleng hian accident a thleng mawlh mawlh mai a ni. Sawta video kan en tak kha a hma zan chiah khami Ramhluna accident thlen hma zan chiah ni 13 zana Bawngkawna accident thleng ve thung a ni a, heng hi video ka call hnem khawp mai ka nei hnem khawp mai a, amaherawhchu han tih chhuah vek chi pawh a ni kher lem lo a. Thawhtan zan khan Ramhlunah vek accident two wheeler bawk accident a awm a, tichuan thawh leh zan khan Ramhlunah bawk accident na tak a awm leh a, a neuh neuh dang pawh a tam hle a ni. Tichuan ni lai tlai pawh khan accident na tham tak mai a awm leh bawk a Bawngkawn lamah. Tichuan car parking atanga ruk chhuah mai te, hei tuna kan hmuh a R 5 te pawh zing khaw en tawh hnuah ruin an tlan kual pui a, R 5 ruk bo phei chu kan puang seng lo hial zawk awm e, a thahnem lutuk a, zan khata bo ringawt pawh hi a tam thin khawp mai. Kan sawi seng lo ang hei tun hnai te ringawta thil thleng ni sarih vel chhunga thil thleng ringawt pawh a rap thlak em em mai a, hei kan population hi nuaih 11 er awr kan ni a, nuaih 12 te chu kan ni ve tawh mai thei e, a Mizo hlang tak phei hi chu han inchhiar ta ila kan rin ai hian kan tam lo mai thei a ni. Chung vel lek population han en chuan kan crime rate te, kan nihphung te, kan khawlai ralmuan loh dan hi chu a rapthlak a ni. Tin, Aizawl khawpui mi nuai li er awr chenna heti em em mai hi chu kan sawi zinga la tel lo chu video hmasa lama kan tih chhuah tak chemte invih tum mai insual rawn ching tih te a rapthlak lutuk a ni. Tin, him lo taka lirthei khalh tam tak te an awm bawk a. Tin, a pawi ber chu ruk ruk ru te huang tau ta lutuk leh ruk rukna, chhun pachangah pawh inbumna leh ruk rukna turu lutuk hi a ni. Ei ru te kan hua a, a ruka ei ru ngar ngar, mi hmuh loh thei ang ber tura ei ru pawh tih tawh nak laiin kan huat tawh nak laiin a langsar tak leh huang tau taka mi thil mi neih lai a lang reng mai han ruk miah miah mai phei chu a mak a ni, a inhmai zah loh thlak rem rem a ni. Heng zawng zawng hian. Tun hnaia heti tak maia a rawn pun hluai chhan hi keimah bikah chuan chhan pakhat chiah awmin ka hria. Engvang nge tih chuan infel siak era kan thleng chho ka tih kha. Rukru an lo awm a, police in an man emaw, khawtlang hruaitute emaw a khanglai chheh vela lo awm tena an manin kan khawngaih thu kan insawi siak ta thin a ni. An enkual ula rukru an man post reng reng han enkual ta ula. Tun hnai chho social media heti taka viral hnuah hian hetia a awm hnuah hian kan inkhawngaih siak zia kan huang chhuak luih luih tawh mai a ni. Rukru ni tho mahse ka van khawngaih tak em, ka van lainat tak em tih te kawng hrang hrang a tam khawp mai. Tin, chutiang bawkin smuggler dang te, ruihhlo tawlhtu te, kan dem lohna thu te, kan tan thu te a nihna takah chuan tun Lai social media boruakah chuan a dik lo awng zawk a ngaih ten aw intifel tak takin comment kan hnuchhiah thin a, kan khawngaih thu kan sawi thin a, kan inhmangaih siak a, kan inlainat siak a, a takha a ni a ni em erawh ka hre lo va. Chu chuan khawtlang tana thawktute leh mi dang dang lakah chet a ti harsa em em a, hmalak a ti harsa em em a, khang va titute hmaw hma va la biktute mi inruk a lo ru a, hetiang lek te chu In man tir em em zel, in tan tir em em atan te chuan kan ti mai zel a thenawm te in then awm khawvenna pawh. Chutiang bawkin thil dang dang an lo ti sual a, aa police han in man tir a han in rawih, court a han in khin nan em chuan kan ti zel a, hma lak a ti harsa em em thin ni chu chuan. Chutiang ngai lo a kan kalpui thin khawtlang hruaitute, yma te leh JAC kan tih te, heng ho kan zilh tir thin ang te kha an thuneihna huang piah lam a ni, an ni inrawlh a ngai lo kan tia kan society kalphung dan khawtlang val upa te nan zilh thin kan duh leh tawh bawk si lo a. Police a in report kan ngam chiah bawk si lo a, kan duh tha thum chiah bawk si lo a. Tin, ah a nihna takah chuan India dan hi a tha em em mai a, a famkim em em mai a, a chip chiar em em mai a. Heng hi misual te hian an hmang tangkai a ni. Inhrem nana tawk lo an rawn chhuak leh mai zel kan ti thin a. Amaherawh chu eh a ni ngawt bik lo a, kan dan hi a famkim em em mai a, chip chiar em em mai a, chu chu misual te hian an hmang tangkai zawk mah ta a ni tunah chuan an him nan hian. Chuvang chuan kei chuan tuna ka hmuh danah chuan heng kan ruk ru te leh kan thil dang tisual tu te heti em em a an huang tau na chhan hi chu thawk leh khatah kan enforcement agencies te in upgrade thut thei ni lo. Kan kalphung dan, kan kalphung sa leh kan dinhmun dana insiam rem chho bek bek zel a ni. Amaherawh chu hei rah tha te chhuah zel dawnin ka hria zan lam duty te pawh motor tlan chak veng tur te pawh an awm chho tawh dawn a nih hmel a, chung te chu hmalakna zel a ni a. A result tha te pawh kan la hmu zel tur a ngai ila. Pawimawh berah chuan kan mindset vang hian hetiang thil hi a lo pung hluai ta tih hi kei chuan Ka hmuh dan leh huai taka ka sawi ngam a ni a. ATM bomb a ni a, khanga kan tawngkam zo zai te kan la hre vekin ka ring. Tin, thil dang dangah te pawh ruihhlo timi drugs addict ruk ru ten man an han ni a, kei chu misual ka ni a, ruk ru thin ka ni a an tih tawh chuan kan lainat a, kan inkhawngaih siak a, tanpui kan chak zek zek tawh mai a ni. Tin, mi tu emaw in khatiang ruk ru te leh Mi hnawksak tak te lakah hman han la a, a hma la tute kha mi fel famkim i ni bik a mi? Eng nge i nih bik? tiin kan han diriam zui leh a. Yma in an member ship fee an pek let leh thlengin in ensan kan tih ang chi te thlengin kan sawi kai thin a. Hei humanity ah hian kan sang ta lutuk a tih theih awm e. Humanity mihring mihrinna in hmangaihna mihring kan nihna anga inzah tawnna a tu pawh ni se, rukru pawh ni se, Ah tual thattu pawh ni se, eng pawh ni se la, drugs addict pawh ni se la, mihring an nih nangin ah zan phu an khawngaihthlak asin tih hi kan ngaihtuah thin a. Amaherawh chu hei hian a ni lo zawngin mi a influence nasa khawp mai a. Mi suaksual zawk te, ah dan pawisa lo tute, khawtlang pawisa lo tute khawngaih a, ah a hma la tu zawk te dem em em mai te, an hma lakna apiang sawisel mai te ti mai teh ang, khang te kha a lo hring chhuak ta thin a. Chu zawng zawng aia pawimawh kan tih darh thar tur atana pawimawh tak chu khua leh tui tha nih hi kan tih darh kan sawi darh hi a ngai nasa khawpin ka hria a. Mi zawng zawng hian mi fel nih kan duh a ni. Hei mi sual ber kan tih pawh hian ah Hitler a te pawh kha aniang ah mi sual ber kan tih sual em em mai i hmelhriat zinga sual ber i tih khang pawh khan mi fel tih a duh vek ang, khua leh tui tha nih kan duh vek ang, mi tha tia sawi chu kan duh vek ang. Tin kan thih nia pawh mi tha tak tih a sawi nih kan duh vek ang. Chuvang chuan khua leh tui tha nih hi tum nih tum hi kan inzirtir nasat a ngai a ni. Tin a lehlam zawnga thil kan thlir te pawh hi a pawimawh zawk a. Engati nge police in ah khapa khan man ruk a ruk vang ruk ru lo se chuan an man lo mai tur a nia ruk a rua man a ngai a. Engati nge yma in membership fee an pek let yma dan a zawm tura warning an pek hnuah pawh A ti duh lo a, E khai, hrem ngaiin awm a, an hrem a ni maw? Keini chu hrem ngaiin awm ve lo teng u a, keini chu man ngaia kan awm loh nan, a khawtlangin min dem loh nan, khawtlanga mi demtute sawisel kan sawisel hma khan miin chu mi awm dan chu a tha lo hle mai, khawtlanga zah lo hle mai a ti. Mi nuna inbuaiin sawisel kan tih hma khan khatia sawi ngai lo tur khan khawtlang mit mei kha kan veng zawk tur a ni. Khati zawng khan inzirtirna hi kan kalpui a tha khawpin ka hria a. Hei inzah inzah loh maw? Ah kan nun ania, kan duh dan ania, hei chu kan ram ania. Kan ta ania ka duh leh ka ti ang tih mai te. Ah hei hi chu ti hian sataila mi in ka dip ang a, mi kalkawng ka dip ang a, ah mi len velna ka dip ang a, mi mit a ti kham ang a tih hi kan ngaihtuah tel a hun tawh khawpin ka hria. Chutiang let thawk chuan tunah chuan kan inzirtir a, kan ram ania, kan ta ania, kan awmna hmun ania, eh tin kan nun ania, ka duh leh ka ti anga, ka duh loh leh ka ti lo anga, an lo buai ve na tur awm lo, min sawisel chuan an dik lohna a ni mai tih ai chuan engati nge min sawisel le, engvangin nge min sawisel le? He mite hian ngati nge chutianga kawm chu min sawisel e? Sawisel ngaiin ka lo awm a ni lo maw? Mi mit ka ti kham a ni lo maw? tih hi kan inchhut tel a ngai khawp mai. Chu chu khua leh tui tha nihna tura kan in enfiahna tur pawimawh tak a ni. Khawtlangin a min rel sap sap tawh a, min sawisel sap sap tawh chuan a an insak dan chu a, he pa nun dan chu a, he pa tlan dan thin chu a, he pa khawsak dan thin chu a an tih fo tawh chuan kan in en let hi lo ngai zawk tawh fo thin. Ka sawi fo thin kha, thenawma nutling tawng thei deuh te, aw hetah pitar FIR theh lut peih deuh te, heng kan society an lo awm te, kan thenawma an lo awm te hi a tangkai asin. Kha kan thenawm nu kha tawng thei deuh kha awm lo ta se engtiang chin nge ka nun khaw lo ang, ka duh dan takin nung par par ta ila, eh. Ka tan pawh tha lo zawk dawn a ni maw? Zu te keng lut ila rui bak bak ila kan tha deuh in a rui thin a ni chu tih kan hlauh vang ringawt pawh kan han ruih loh phah a kan han in thup hram hram te khan kan nun kha lo siam tha nasa lutuk a ni. Chutiang ni lo tumah hmai zah lo ila in hmai zah tawn lo ila eh kan mit mei in veng tawn lo ta ila kan nun a rap thlak dan tur mangan thlak dan tur chu maw hei tunah pawh tlem a zawng kan la a. Khawlaiah kan duh dan takin kan thalai te an han nung a, an duh dan takin kan thalai te an han nung a, kan duh dan tak maiin bike an han kalh khalh kual vel a, mawza sei bun chungin mi a haw bun an han ti buai mai chu kan mang an zia hi an duh dan takin an nung a nih hi aw. Tichuan an duh dan takin rukru te huang tau takin an che mang an thlak zia. An duh dan takin min hmai zah miah loin smuggler te an che mang a mang an thlak zia rap thlak zia hi. Heng damdawi tawlh tu te hian e khai kan ram ka ti chheng asin e kan u leh nau te ram ka ti chheng asin hetiang hi ka ti tur a ni lo e ka hmai zah hle mai tih an tih vang khan lo ti lo ta se zan rei a bike ring tak tak a tlan thin khan e khai mi mu mi te ka ti muhil thei lo nge mi kawng sir a tlan te ka ti na palh ange kawngpui hmang ve tu dang te ka ti na palh ange tih rilru pu ta se chuan an tlan dawn lo a ni. Ruk ru te khan a mi ruk ka mi thil ka ruk chuan mi ta mi neih ka lak sak dawn nia an tan pawh a hreawm lutuk ang tin ka tan pawh tha lo ve a ti ta se la an ru dawn lo midang te hmai zahna nei se midang te ngaihtuahna nei se an mahni chauh in ngaihtuah lo ta se chuan a nihna takah chuan mahni in ngaihtuah dawn chuan e kei chu ka re thei lutuk a damdawi ka tawlh angai kei chu ka re thei lutuk a thil dik lo deuh ka ti angai kan ti vek mai dawn a kan buai nuai nuai mai dawn a ni. Chuvang chuan a pawimawh berah chuan inngaihsak tawn ang u, inhmaizah tawn ang u, inthen thenawm khawveng te hi hmaizah nachang hre leh tawng u, i let leh tawng u hemi nunah hian kan inzirtirna a khaw lo hman em a, mahni inhmangaih, mahni hmasialna, midangte hmaizah loh, mi chuan min sawi mahse a ho em mai, an nun a ni lo ka thu ni tih zirtirna kan lut thuk tawh lutuk a, a mang an thlak lutuk, a pawi lutuk. Hmanlai kan pi leh pu kan ngaihsan em em thin te mi huaisen kan tih te kha thenawm khawveng te hmai eng zah ngawih ngawih a khawsa a ni. Chuvanga kan Mizo nun chu a mawi kan tih thin kha a ni. Hei tunah chuan kan Mizo nun ze mawina kan ti bawrh bang nasa ta a, kan ti chhe nasa ta a, a letling thawk a inzirtirna kan kalpui a. Amah ka sin sap ho sap ho zirtirna kan la a ah it's my life maw i nun an ni thu i duh danin hmang rawh tih kan han kalpui a i nuam tih danin hmang rawh tih kan han la fuh a amaherawh chu an thianghlimna ah te an taimakna te hengah hian kan entawn leh duh der bawk si lo a a chhe lai zel vai kan entawn pawn an kut kha product maw an incheina simple lam kha kan entawn leh tawh lo. Khawchhak lamah pawh an hair style leh an dress ah a chhe lai zel a kan en tawn a ni. Chuvang chuan thil dang a awm lo pawimawh berah chuan heng ruk ruk te ah inhmai zah lo taka khawlaia tlan te hlauhawm tak taka lirthei khalh te smuggling te ah ualau taka damdawi tih te zu ruih vak vak mai te midang buaina siam zawng khawsak te heng zawng zawng ti reh thei tu tur chu inhmai zah tawn ang u. Kan thenawm khawveng te, kan Mizo pui te, kan hnam pui te, kan chenpui mihring te, mihring an nih vang hrim hrim in hmai zaih ila, khua leh tui tha nih tum ila, hei a Kristian na ang zawng phei chuan thil hi hei chu ka sawi ngam bang mang tawh lo a, engah mah kan ngai lo leh zual tih hian ka hre tawh a, chuvang chuan Mizo kan nihna laiah, mihring kan nihna laiah in hmai zah tawn, ah in ngai chang tawn, hei tluka kan society ti nuam tu tur leh ti him tu tur hi a awm chuang lo.